Pathian chibai buk ang u. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, hlasa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Pathianin a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber engkim ti thei. Zaninah hian i khawngaihna hun ropui tak leh hun hlu tak Kohhran tena kan ruahmanna min hlawhtlin tir tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian he kan bul tanna ah hian I mite thinlungah i ram ti nghet la, kan inkhawm chhung zawngin kan hnenah awm la, i fak hla kan sak leh i thu kan ngaihthlak tur te kan tih apiang te nangin mal min sawm sakin kan hmalam hun atana min ti nghet tu ah nangin min hman sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran ziaktu hran an la awm lo avangin kan kohhran ziaktu pangngai khi lamah inkhawm pangngai lamah a awm a ngaih avangin kei hi helaiah bialtu upa ka ni bawk sia Assistant Secretary ka nia Durtlang Kohhranah thu Puan ngai kan hma bak thu puan ngai tlem a zawng han puang ta ila, zanina kan inkhawm dan tur hi tawngtai inkhawm zan a ni a. Chairman Upa H Lalnundanga, Bialtu Upa Tantu PF Tlanghmingthangi Thuchah hi kan bialtu Pastor, Pastor Gospel Thanmawia hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Durtlang Kohhran huam chhung atanga inkhawm thla te tih te kan indintir thluat thluat lo vang a, Durtlang Kohhran chhung lam leh helaia tual chhung han ti ila suaka veng lama inkhawm hrang tur te Atang pawh ni lovin Kohhran pawl dang helaia Kohhran inkhawmna hmasa ber kan neih min hlutpuitute eng emaw zat rawn inkhawm kan awmin kan hria a, chung mite chu kan awm chuan khawngaih takin i han ding teh ang aw. A lawmawm e, kan lawm e. Remchang lo, thil tul dang avanga zanin a rawn inkhawm tum eng emaw zat an awm bawk a, min a rawn tawiawm zel dawn ni te pawhin kan hria a, kan lawm hle a ni. Tichuan kar leh lama kan inkhawm program tur te ni 24 kar leh nilai ni zanah Chairman Upa H Lalnundanga, Bialtu Upa Tantu Pi Thangluai, Thupui Khenbeh Nun, Thupui hawngtu Pu Sipa Kunga. Ni 27 Inrin Zan Tawngtai Inkhawm, Chairman Upa H Lalnundanga, Tantu Pi Zar Zoliani. Ni 31 Nilai zan, Chairman Upa H Lalnundanga, Bialtu Upa, Tantu Pu Kap Kima, Thupui Van Khua leh Tui, Thupui hawngtu Pu Van Lalthlan awm a, khati chin kha kan program kan puan theih ni rih phawt ta se langin a tha ang e. Kan Pathian biak inkhawm tantu PF Tlanghmingthangi i lo sawm ang u. Zan hunah hian he hun ka chang dawn tih ka hriat atanga i ka rilrua Bible chang lo awm ka rawn chhiar chhuak dawn a ni. Rom bung 12 chang khat atangin kan chhiar ang e. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna vang hian. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Tih thleng hi ni se, a thu kan chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hna kun in tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zanna kohhran ho te hun tha tak nangin min pe a, biakinn thar hawnna tilai kan inkhawm bul tanna ah kei mi chak lo tak nangmah hmaa tanna hun hmang tur tia Lalpa ruat ka nih hi mak ka ti a, nangmah hnathawh aniang tih pawh ka ring a, Lalpa I hnenah lawmthu ka rawn sawi a, Lalpa, i thu kan ngaihthlak te, kan ngaihthlak leh zel tur te hmangin kan nunah Lalpa a tharin thu sawi la. Lalpa, zana kan inkhawm hi Lalpa inthawina nung a lo nih theih nan nangin min tih thianghlim sak ang che. Heng hi min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Tawngtai rualna hun kan hmang dawn anga thusawi turte kan nei chungin helaiah Pathianin hun tha tak mai min buatsaih sak avangin a hmasa berah chuan Min hruaitu Pathian chungah lawmthu kan sawi ang a, tawngtaina thupui hi thawh turin zanin bikah chuan kan hawng lo mai ang a. Tichuan, lawmthu kan sawi dawtah chuan pahnihnaah chuan heti laia hawnna hunte kan hman tawh avangin Pathianin A tul leh tha a ti ang ze helai a chhawr pha tur te Kohhran mi te hnenah hna thawh theihna turin Pathian hnathawh dil ila. Pathianin a tul ang apianga a tanpui a, an inkhawm hranna hun ang angah pawh Pathianin a tul leh tha a ti ang nge zel a, a mite a tihchakna turin, an tlakchhamna apianga a thuam chak theihna turin Pathian hnenah kan dil ang a. Tin, helai huam chhungah Damlo leh harsatna tawk te, khawhar chhungkua te eng emaw zat an awm bawk a, chungte tan chuan Pathian thlamuanna leh a awmpuina kan dilpui anga, tin zaninah hian helaia Pathian fakna kan thawm hriate tana a fakna hla te, Kan thawm ri apiang te Pathianin mite tana malsawmna a chantir theihna turin kan dil bawk anga, kar leh lama helaia program kan hman chhunzawm tur te pawh Pathianin min hruai zelna turin Pathian hnenah kan dil dawn nia. Khang te kha Pathian hnenah kan in kan dilna tur point a ni ta sela theihnghilh tham pawh awm lo turah ngai ila. Chung bakah pawh chuan keimahnin tul leh tha kan tih Apiang te pawh lengin kan zavain Pathian nen ei lo tawngtai ho ang ule. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila, tirhkohte thil tih bung 14 chang 21 atangin kan ngaithla anga chumi zawh chuan Tita bung khat chang nga atangin kan ngaithla bawk dawn nia. Tirhkohte bung 14 chang 21 atangin Pathian thu thianghlim mi ngaithla ang u. Tin, chumi khuate hnenah chuan chanchin tha an hrilh a, zirtir tam tak an siam hnuin Lustra khuaah te, Ikonian khuaah te, Antiokei khuaah te an kir leh zel a. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni, tiin zirtir hote rilru an ti nghet a, rinna chuan awm reng turin an fuih zel a. Tin, Kohhran pawl tinah chuan upate an ruatsak a, Chawngei chunga an tawngtai zawhin an rin Lalpa hnenah chuan an kawltir zel thin a. Tin, Pisidia ram chu an fang chhuak a, Pamfulia ram an thleng a. Tin, Perga khua a thu an hrilh zawhin Attalia khuaah an zuk kal a. Chuta tang chuan lawngin an chhuak a, Antiokei khua chu an thleng leh ta a, chu chu an thil tih zawh tak chu chu an thil tih zawh tak chu ti tura unauten Pathian khawngaihna kawltira an chhuah tirhna kha a ni. Tin, an thlen hnuin Kohhran hote chu an ko khawm a, Pathianin Anmahni hmanga thil a tih zawng zawng te leh Jentail te tana rinna kawngkhar a hawnsak te chu an hrilh a. Tin, zirtir ho te hnenah chuan rei fe an awm ta a. Tita hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung khat changa tangin lo ngaithla leng u. Hemi avang hian Kret thliar karah khan Ka hnuchhiah che a ni. Thil tihfel bak te chu i tihfel zel na tur leh thu ka pek che ang khan khawtinah upa te i ruatna tur te, tu pawh sawisel bo nupui pakhat nei, fate Pathian thu ring nawmsak bawl lutuk nawmsak bawl lutuk kawnga sawisel hlawh lo Dan ang lova awm lo nei an nih tawh phawt chuan Kohhran hotu chu Pathian sum enkawltu an nih avangin sawisel bo a ni tur a ni. Lalpan kan zavai atan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, chungnung bera kan Pathian kan Pa duh tak van a mi. Boral fate min hmangaih avangin Fapa Lal Isua Krista thisen hmangin min lei a, Kohhran ropui takah min din thin a. Chu chanchin tha chu hril zel tur leh puang darh zel tura i mite chungah mawhphurhna i hlan angin Lalpa helai veng chhung Emsuaka veng ah te pawh hian Lalpa nangmah ringtu te tam tak i lo awm tir tan ta a ni. A ropui kan ti a, kan lawm em em a lawmthu kan rawn sawi a ni. He veng chhungah hian Lalpa nangmah ringtu te thinlungah chu nangmah ringtu te awmkhawmna tura kohhran i din chu hmuh theih loh lamah I din tan tawh niin kan ring a, niin kan hria a, chu chu beiseina nen kan thlir mek a ni. Hmuh theih loh lama kohhran i din hi hmuh theih kohhranah ropui taka i lan chhuah tir thin angin he veng chhunga hmuh theih loh kohhran lo awm sa mek te pawh hi hmuh theih kohhranah ropui takin i lan chhuah tir kan beisei a. Chumi beisei chuan zaninah hian helai hmunah hian Lalpa nangmah biakna leh nangmah nena inpawlna hmun te Bul ṭan hun tura kan lo ruat lawk angin nangin bul min ṭan tir a, kan hnenah i awm ni a kan hriat avang hian a ropui kan ti a, kan thla muang a, kan lawm em em a lawmthu kan rawn sawi a ni. Lalpa kan Pathian, zaninah hian he kan inkhawm hi i ram zauna tur lo ni sela, i kohhran lo darh zau zelna tur leh I kohhran lo dina lo phun nghehna tur lo ni sela, I mite thlarau lam nun chawmna leh i chanchin tha puang darh zel tura Kohhran ropui tak leh nghet tak dinna rah bi tangkai tak lo ni rawh se. Kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Zaninah hei Kohhran ina a lo ruahman lawk tawh angin Emsuaka veng inkhawm hranna nilai zan leh inrinni zan tea bul tana Pathian nena inpawlna hona hmun helai hmunah bul tan tura lo ruat angin mi heti zat hi kan rawn kal khawm a, veng chhunga lo awm sa Presbyterian Kohhran mi leh Presbyterian Kohhran pawn atanga Kohhran hrang hrang atanga rawn inkhawm te, tin, Durtlang Kohhran atanga Kohhran upa te, Minister te, tin, rawngbawltu chi hrang hrang, a bikin Kohhran hmeichhia te, Kristian thalai pawl te, Kohhran pavalai pawl aiawhte a rawn inkhawm te leh chhungkua atanga thahnem ngai rawn inkhawm te, tin mimal thahnem ngai rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, helai hmuna Pathian biakna bul lo intanna ah rahbi tuktu pawimawh tak leh Hlu tak in ni tih ka hria a, Pathianin malsawmna vur let zel tur cheuin duhsakna ka hlan vek a che u. He hmun hi thlarau pawlna thar miten an lo dawnna tur leh Pathian ram a lo zauna tura chanchin tha hrildarh tura inphun nghehna hmun, thlarau lam thatna dawnna hmun a lo nih theihna turin Duhsakna ka hlana ka tawngtaina a ni. Tichuan zaninah hian thuchah sawi tura ruat ka ni a, kei a ler ber zinga mi ka ni awm e zaninah hian chuti chung chuan thuchah sawi tura he hun pawimawh tak mai min chantir hi ka lawm tak zet a. Pathian leh Kohhran ho chungah lawmthu ka sawi a ni. Tichuan, a ler ber zinga mi ka ni ang tih kan sawina chhan pakhat chu helai hmuna Kohhran ding tur emaw, thuhrilna hmun emaw, biakinn lo ding tur hian a rel tentu zingah ka tel lova, engtika rel nge a nih pawh ka hre lova. Mahse hetiang hian nasa taka bul lo tana hma lo lak a lo ni tawh hi a ropui ka ti a, chu chu ka rawn zawm ve cho a ni ber mai a, a zawm hnuhnung ber te zinga mi ka ni ang a, chuti chung chuan he hun pawimawh takah rawngbawlna pawimawh tak mai min chantir hi ka lawm em em a ni. Kohhran a lo dinna tur emaw, chanchin tha a lo darhna tur emaw hian Pathianin hmun thenkhatah chuan thil ropui tak tak te a hmang a, sawrkar chakna te pawh a hmang bawk a. Mi ropui leh thil ti thei tak tak te, mi hausa tak tak te pawh a lo hmang tawh thin. Chungte chu a ropui em em a ni. Mahse, chutiang chauh chu Pathianin hmanrua a neih te an ni lo va. Pathianin a hmanrua a neih tam zia hi kan hre seng lo va. Kan hriat chinah chutiang thil ropui tak tak hmang chuan Pathianin a ram din turin hna lo thawk tawh thin mahse, thil ropui chauh Pathianin a hmang lo va. Mi mawl te te leh mi tlawm tak tak te, mi rethei tak tak te leh ram te reuh te te atang te pawhin Pathianin a chanchin tha chhandamna thu hi a lo puang chhuak a, Kohhran a lo din tawh thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian helai hmunah Amah biak hona bul tan turin bul kan tan a, Kohhran a din chu kan beisei a mahse Kohhran din erawh chu kan la ni chiah lo a ni. Mahse, chuti chung chung chuan helai hmunah hei helai Emsuaka veng hi a hmun takah ka la kal ngai lo avang in leh kan awmna hmun ten a zir loh zawk avangin ka lo hmelhriat lo em em a. Mahse, hmahniah kan rawn thlen hnuah thei ang angin hei Upa Ar Laltluanga'n min fanpui a, biakinn te pawh kan rawn tlawh kual a. Veng nuam tak mai tur leh veng hmun rem tak mai tur a lo niin ka hria a, a lawmawm ka ti hle a. Mahse chuti lai chuan a awm mek te kan awm dan erawh chu kan la darh sarh deuh a, kan la bit lo hle mai a. Chutiangah chuan Pathian ram dinna tura Pathianin Kohhran a din thin chu kan hria a, mahse a bul tantu nih erawh chu mi huaisen chan a ni a, mi chakte chan a ni a. Chutiang dinhmuna ding nih chu mi thenkhat chuan zamawm kan ti deuh a ni maithei. Mahse, kan sawi tawh ang khan Pathianin tute emaw, mi ropui te emaw, mi hausa te emaw, mi thil ti thei leh mi fing tak tak te he veng chhungah hian rawn hruai lut a, rawn din turin hna a rawn thawk kher ang tih hi tuman kan ring chuangin ka ring lo. Pathianin chutiang chu a ram dinna turin mi a hmang vek kher lo. Mi tlawm te te leh mi chak lo nia inhria te kha hlau suh la zam hek suh tiin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tiin a awm apiang te hi Pathianin a hmang mai a ni. A inpe apiang te hi Pathianin a hmang mai ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Chuvangin zaninah hian engzah nge helai veng chhung atang bikin rawn inkhawm tih kha kan chairman-in en chhin emaw chhiar emaw kha tul a ti lem lo va, veng pawn atangin engzah nge rawn inkhawm tih kan hriat kher tul a ti lo va, kan indintir lo va, kan in entir chuang lo. Engzah nge inkhawm tuman kan hre lo. Pathianin a ram dinna turin helai veng hian mi engzah nge hman a tum kan hre lo. Amaherawh chu hla siamtu chuan Isua'n ram neih a thulh thei lo tih a sawi a. Chutiang chuan tunah tun atanga han thlir hi chuan Mi rethei tak tan mi hausa pui pui awmna karah in leh lo din tura inbuatsaih ang deuh hi a nihna lai a awm a ni maithei. Mi ropui tak tak leh mi hausa tak tak in ropui tak tak karah Maurap emaw in emaw Assam type emaw ah in chhe te din turin han hawi vel chuan a zam awm duh hle ang tih a rin theih. Chutiang deuh chuan helai hmunah pawh hian Kohhran ropui tak din nghal chu huphurh awm a ni maithei, kan hawi vel anga a zam awm viau pawh a ni maithei. Amaherawh chu Pathianin ram neih a thulh thei lo, Lal Isua'n ram neih a thulh thei lo, chang tura man pek hnu a tho tia hla siamtuten an lo sawi ang khan, helai hmunah Zoram chhungah pawh hian milula hnam kan ni chungin an lu an lo tan dawn nge an lo ei zo dawn tih pawh hre lovin sap ram atangin sap ram nuam tak leh ram hausa tak mai, ram changkang tak mai kalsan a. Zosap ten helai hmunah Pathian chakna ringa Pathian tanpuina hmanga Kohhran ropui tak Zoramah hmun tam takah a lo din tawh ang hian Keini pawhin mahni a thawk tur kan ni lo tih hria a, amah rinchhana engkim hi thawk tur kan ni tih hre chung zawk a, helai hmunah hian Pathian biakna bul kan ṭan hi a pawimawh hle a ni. Inzar darh te, darh zau zel te hi Pathian policy, Pathian thil tum a ni a, Hmun khat chauh emaw, khawilai hmun zim te emaw Pathianin a ram hi din a tum niin a lang lo. Thuthlung lui hun atangin Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar inkar thlengin Lal Isua hun lai thleng pawh khan Pathianin a ram din a tumna leh khawvela a ropuina leh a thil tih theih zia puan chhuah a tumna chu hnam hnama pawh chhiar tham loh mi tlem te, hnam tlem te, Israel hnam hmangin khawvel ram pumpuiah hian a ram din a tum a nih kha. Jerusalem-ah temple ropui tak a dintir a, mahse chu Jerusalem-ah chuan Juda zawng zawng te, Israel zawng zawng te an inkhaikhawmna tura a din chu a ni ngei mai. Mahse thuthlung hlui hlimthla hi, aw thuthlung hlui hi thuthlung thar hlimthla ni miten an lo tih angin kha thuthlung hlui a A mi Israel-te hnama a din hnam te reuh te, hnam ropui taka a lo din a, Israel fate an lo inzar pharhna tur leh an inchawmna tur leh an intihnghehna tur chuan Jerusalem Temple ropui tak chauh kha Pathianin a hmang lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Zoramah pawh hian veng lian leh veng bulpui, veng bul thutah Kohhran Pathianin a lo din nual tawh a. Khawpui chhung ah khawpui dai fem thleng pawn nia nga khawpui pawn lamah te thleng pawn a ni. Khaw hming putu leh veng hming putu hmangin Pathianin Kohhran a lo din tawh thin a, mahse chung Kohhran te chu chu Kohhranah chuan awm nghet mup mup turin a din kher lo. Chuta tang chuan chung Kohhran te chuan fa an hring zel a, a tirah chuan tlawm te te leh hmusit awm tak tak anga lang leh len pawh huphurh awm tak tak, thlarau lam chawmna atan pawh khawro tak tak leh a sit awm tak tak te pawh an ni. Mahse, Pathianin chung chu Kohhran ropui tak takah a chhan lentir a, a ti puitling thin a ni. Juda te ho te pawh khan Jerusalem-ah chauh inbun nghet lovin veng hrang hrangah te, khaw hrang hrangah te Juda pa sawm an awmnaah chuan Synagogue an din thei zel a ni. Chuvangin Mosia dan an chhiar a an inzirtirna turin chung hmunah te chuanin Synagogue te an lo din thin a ni tih kan Bible chang chhiar takah te khan kan hmu awm e. Mosia'n hmanlai ata tawh Khawtinah a thu tlangaupuitu a nei thin sia. Inkhawmna inah te chawlhni apianga thu chu chhiar a nih thin kha tiin kan chhiar a nih kha. Khawtinah chutiang Mosia dan te chu an chhiar a in inzirtirna turin synagogue an din thin a. Chu synagogue chu thuthlung thar a lo pian chhuah a, Lal Isua chanchin tha puan darh a nihna atan pawh khan tirhkoh Paula ten an hman tangkai zia leh ringtu hmasa ten an lo chhawr tangkai zia te kha kan hmu a ni. Amah Lal Isua ngei pawh khan synagogue te pawh kha a tlawh thin a ni tih kan hre thei awm e. Tichuan, boral fate tan a tuar a, a thi a, a tho leh a. Chumi hnua zirtir ten pa in min tir ang bawkin anni pawh ka tirh hi titu khan ringtute a tirh chhuah a. Tirhkoh Paula te, tirhkoh ho zawng zawng te chanchin tha hrila an vah chhuah a. Asia ram hmun hrang hrangah te leh Europe ram hrang hrangah te chanchin tha hrila an puan darhna hmunah an vah darhna hmunah pawh chung synagogue-ah te chuan Pathian mi lo pungkhawm te zingah Juda darh ho te zingah chu chanchin tha chu an puang chhuak a ni tih kan han chhiar tak atang khan kan hmu. Suria ramah te Antiokei khuah te leh Lustra khuah te khaw tam takah khan Khang a chanchin tha an hrilhna hmun kha synagogue a ni. Chuvangin unaute u, khawi lai hmunah emaw kan pun khawm a, Pathian thu kan chhiar a kan puan chhuah a, Pathian chawimawi a ropui taka kan zaina hmun a awm ngei tur a ni. Amaherawhchu chu hmunah ringawt chuan Pathianin a chanchin tha hi hril turin min duh tawk lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvangin zaninah pawh hian helai veng chhung Emsuaka veng kan tih te hi a hmun a lo remin a zau hle mai. Tunah chuan kan insitin kan zam deuh a ni maithei. Mahse, Pathianin helai hmunah hian a ram din a duh a ni ngei ang. Chu ram chu kan thinlungah hian rawngbawltu thahnem ngai tak tak te hmangin dinin a lo awm mek tawh thin. Chu chu Zirmite leh Kohhran chanchina kan hmuh danah chuan chu Kohhran chu Krista-ah din a niin Krista lungpui ngheta ding tura din ni mah sela, chi hnih lian pui puiin sawi a ni thin. Pakhat chu hmuh theih loh Kohhran a ni a, Pakhat chu hmuh theih kohhran a ni. Mahse, chu kohhran pahnih anga sawi theih chu pakhat a ni a, a inzawm tlat a ni. Mite thinlunga Pathian rama thlenna apiangah chu kohhran chu hmuh theih lovin din a ni a. Hmuh theih loh kohhran a dinna apiangah hmuh theih kohhran hi a lo piang chhuak thin a ni. Unaute u chu hmuh theih kohhran chu hmuh theih loh kohhran atanga tha taka a lo din chhuah a lo par chhuah loh chuan Pathian ram dinna tur hian daltu a awm thin a. Chanchin tha a darh theihna tura kawng inhawng chu kharin a awm fo thin a ni. India rama chanchin tha rawn hril hmasatu bertu nia ngaih thin chu zirtir thawma atangin a ni a. Zirtir thawma hun laia sangha mantute zinga chanchin tha an hrilh a, sangha mantu mi engemaw zatin chanchin tha an lo rin thu India ram kohhran chanchinah hian a chuang a ni. Mahse pawi ang reng deuh chu Chung sangha mantute chuan kohhran an din mai tlat lo. Chu chu kan sawi chhuahna chhan chu kohhran ding lovah chuan chanchin tha a darh zau thei lova, mahni ringawta chanchin tha hi vawn tur a ni lova, thuhretu kan nih hi puan chhuah tur a ni. Chanchin tha hi vawng him tur chuan puan chhuah a ngai tlat. Khawvel thil dang chu hum him tur leh veng him tur chuan up beh tlat emaw thuh ruk tlat emaw a ngai a. Mahse chanchin tha erawh hi chu hum him turin a zau thei ang ber a puan chhuah a ngai thung a ni. Chu chanchin tha puang chhuak tur chuan Kohhran hi a din a ngai thin a. Chu Kohhran chu he Durtlang khaw chhungah hian Zoramah pawh a ding hmasa pawl ber a ni awm e. He Durtlang tlang zawng zawng hi kan Lal Emsuaka veng hming putu ber chuan Pathian ropuina tur leh Pathian ram dinna turin a vai mai hian a lo hlan tawh thin a ni tih Zoram Kristian mipuite hian kan hria a ni. Chu chanchin tha darhna tura he tlang hi hlan a ni tawh chunga up bet tlattu kan nih erawh chuan Pathian ram zauna tura kawng daltu Zingah kan tel ang tih a hlauhawm hle a ni. Chutih rual erawh chuan harsatna tam tak pal tlangin, hrehawm tam tak tuar chungin Pathian rama luh hi a lo ngai a ni tih. Ringtu hmasa te pawh khan an lo sawi a ni tih kan chhiar tawh kha. Tirhkohte bung 14 chang 22 ah khan kan hmu a, hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni tiin. Hrehawm tuar pawh huamin chanchin tha kha khaw tinah an kal theihna hmun apiangah an puang chhuak a nih kha. Chutiang chuan Kohhran an lo din a ni. Unaute u chuvang chuan zaninah hian zam deuh kan awm anih pawn i zam lovang u. Mi chak lo ten Krista ah an rinna an nghah chuan tlang siam theihna khawp hial rinna an lo nei a, Chutah chuan Kohhran din turin an beih ngar ngar a, thahnem ngai taka an beihna chu Pathianin mal a sawm a, a Kohhran din ngheh nan, a ram ropui nan a lo hmang thin a ni. Nichinah khan kan sawi tawh kha, a hmatawng, A sul sutu nih hi mi huaisen chan a ni kan tih tawh kha. Zaninah hian helai veng chhunga awmte khan in dinhmun pawimawh zia leh mawhphurhna pawimawh zia te Pathianin a hman duh zia cheu hi ngaihtuah teh u, a hlu in kei chu ka hriatpui cheu a. Helaiah a bul tantu anga ngaih ve theih zingah pawh keini pawh ler deuhah kan rawn tel ve te pawh hi a hlu in kei ka hria a ni. A hmatawngtu dinhmunah hian khawiah nge ka din ve thei ang aw tih te hi ka ngaihtuah thin. Mahse chutiang changphakah chuan Pathianin min ruat rih lova. Nangni chu tunah hian a ruat mek chauh a, chu chu in tlan chhiatsan mai dawn em mi? tih hi ka rilru a zawhna awm chu a ni. Zoram hmun hrang hranga koh Pathianin kohhran a dinna tura mite hi mi thiam tak an ni vek kher lo. Mi rorum tak leh pachak tak an ni vek kher lo. Mahse, Pathian an rin chhan tlat a, Lalte tih duhdahna hnuaiah te, mi hmusitna karah pawh an ding nghet tlat a, miten hmeh mih mai theih tura an ngaih te kha an dinna Krista lungpui nghet a nih avangin tuman an hmet mit mai thei ngai lo va. A ram dinna turin Pathianin a lo hmang zawk thin a ni. Tunah hian chanchin tha hi hringtu kohhran atangin missionary te atangin kan lo dawng tawh a, mahse tih zel tur a la awm. Pathian ram a lo dinna tur leh a lo darh zau zelna tur hian tih zel tur a la awm a, chu tih hma bak chu ti turin Kohhran a din hi a ngai thin a ni. Chutiang bawk chuan Tirhkoh Paula pawhin Kret thliar karah khan chanchin tha an hrilh a, chungah chuan upa te an din zel a, kohhran enkawltu tur an din zel a, mahse tih tur tam tak a la awm avangin Tita kha a hnuchhiah ta a. Kret thliar karah khan tih tur awm apiang te chhunzawma tinghet tur leh a tul apiang thawk turin ka hnuchhiah che ni, tiin chu a fa Timothea hnenah chuan lehkha a thawn a ni. Chuvangin unaute u, keini pawh hi chanchin tha dawngtute hian Chu kal hmasa te leh rawngbawltu hmasa ten an lo tih bak zawng zawng chu ti turin Pathianin helai hmunah hian min hnuchhiah a ni ang tih hi ring ila. Kan eizawnna vang emaw, kan hmun neih tawk a nih avang emaw a awm kan niin mi tam tak chuan kan inhria a ni maithei. Mahse unautu eizawnna leh kan dam chhung khawsak ngaihtuahna ringawt ngaihtuah tura khawvelah hian lo piang a lo sei lian a thi leh mai tura mi kan nih dawn. He hmuna kan luh chhan hi Pathianin keimahnia tum dang min hman duhna dang a nei avanga eizawnna hmang te emaw, sum leh pai te emaw kan theih ang tawk a nih avanga Kan lut a kan inngaihna kha chumi hmang chuan Pathianin he lai hmunah hian a ram din turin min hruai lut a ni maithei sin. Khawvel hmun hrang hrangah hian chutiang chu a lo ni tho mai. Europe ram pum, Europe ram ropui tak te, America ram ropui tak te pawh khu maw? Industrial Revolution te leh leilung hausakna te uma America rama European pem thla pem thla vut vut mai, pung chak lutuk mai te khan Hausakna umin an pem thla ruih ruih a, hausakna umin leilung hausakna an hai vut vut a. Rangkachak te, tangkarua te, oil tam tak te umin an pem thla ruih ruih a, a hausak pawh an hausa a ni. Mahse, chung hausakna ringawt chuan ram ropui a thlen reng reng lo va, ram ropui tak a dintir reng reng lo. Chutianga hausakna uma nitin zantin hun an hman hnuah chuan an hman lai mek chuan nupui pasal ten innei a Europe rama hawn vek sen a ni lova an cham hlen a, fate an hring a, an fahrin te chu Chaw an pek chuan tawk mai turah an lo ngai a mahse chutianga chaw pe a an duh duh a an tlatna hlan chuan sum leh pai umin tangka rua umin ro sum tam tak umin an feh chhuah san a rangkhat chakhurah an luh san a. Chutih lan chuan an fate mahni duh thu thua zirtirna tha pawh dawng lova lo sei lian te chuan ruk te an lo ruh a, mi thil te an ruh a, an ti chhia a. Chutiang reng renga an lo sei len takah chuan chung hausakna uma pem thla ruih ruih te chu an harh chhuak ta a ni. Hetianga fate ngaihsak man lek lova sum leh pai uma Damchhung ni kan chhiar chhoh zel chuan heng kan fate lo sei lian te hian zirtirna tha dawng lova Pathian thu a chawm an dawn loh chuan an lo sei lian anga kan tan ngei pawh hlauhawm an lo ni dawn a ni tih an ngaihtuah chhuak ta. Tichuan Europe ram atang ten missionary an chah lut a, tichuan chanchin tha an han inzirtir leh ta, chutia inzirtirnaah chuan E, tiang a nih chuan Kohhran din te pawh hi a ngai zel a nih hian ti an din chho zel a. Tichuan, America ram ropui tak te pawh khuanin Kohhran lo ding nghetin state hrang hrang te pawh kha inchhungkhawm ila, inzawmkhawm ila, inzawmkhawmna innghahna lungphum te hi siam ila, tichuan ram ropui takah kan ding thei ang a tiin United State of America an lo din ta a, an innghahna atan chuan In God We Trust tih an hmang ta a ni. An innghahna atan chuan he Bible hi tun thlengin an la hmang. An President te an nem ngheh dawn apianga an thil tih ngei ngei chu Bible nem chhana thutiam lak a ni. Chutiang chuan unau te u, khawvel ram ropuina te hian hausakna, khawvel ram ropuina hi hausakna leh thil tih theihna hmang a din mai a ni lo. Bible a innghat chunga, Pathian a innghat chunga, chanchin tha a innghat chunga ram ropui din an lo ni asin. Chuvang chuan unautu, he Emsuaka vengah hian mahni hmasiala, mahni nawmsakna zawnga, mahni ngam tawka nun hmang chung hian veng nuam kan siam ngem i ngaihtuah ang u. Zoram khawtin deuh thaw hian an veng thlalak an tar reng rengin Pathian biakinn lang tel lovin an la ngai mang lovang. Miten engvangin nge an veng chhunga biakinn an chhuan em em kan tih chuan sorkarna, state sorkar emaw, local council emaw, VC emaw ringawt hian veng a khaikhawm lo. Kohhran a din loh chuan veng hi veng nih a tling zo lo tlat zel. Chuvangin unautu, he veng hi veng duhawm tak leh veng nuam tak, society tha tak ni tura din kan duh chuan chanchin tha nen i din ang u hmiang. Min khaikhawm turin Kohhran i din ang u hmiang. Chutah chuan kan thlarau tan chawlhna kan hmu ang a, kan taksa lam tan pawh hmasawnna kan hmu ang. Krista lungpui ngheta ding chungin kan rinna chu lungphum a nghat chung chuan he veng hi i din ang u. Tichuan kan zingah Pathian a lo cheng ang a, Pathian ram zauna hmanraw tangkai tak kan lo ni ang. Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan Kohhranin hetiang hun in dang ni si lo, inkhawm hrang, nilai leh inrinni zan inkhawm hrang kan neih vawi khatna a ni a, Kohhran Committee tan pawh thlir kim a lo har khawp mai a. Zanina kan programme pawh hi a Chairman leh Ṭantu leh thuhriltu chiah ruat a ni a, chuvang chuan kha thupuan te pawh a tla chawpin heta tangin han tih ngai te a ni a. Tin, kan hun bul a nih avangin a tawp lamah hian eng emaw i han kan bengvarna tur te pawh han tih a thain kan hria a. Pu M. Suaka hi kan hriat angin Kristian tih duhdah te tlankhawmna tura khaw dintu Durtlang lal a ni a. Kum 1994 April ni hniah khan kan lal he khaw dintu leh he mi veng neitu hi a chhuanawmzia kan la hriat loh takin 1994 April ni hniah khan Pu Thangphunga leh Pu Em Suaka te chu Pu Buanga te sikulah an kal a, Mizo zingah AOB hmanga ziak leh chhiar thiam hmasa ber an ni. Chu chu zaninah hian la hre lo kan awm chuan lo chhinchhiah ta ila, Mizo zingah AOB hmanga ziak leh chhiar thiam awm chhun hmasa ber pahnihna pahnih zinga pakhat a ni a. Tin, Mizo zingah sawrkhara hlawh la awm hmasa ber, sawrkhar hnathawk hmasa ber a ni Pu Em Suaka hi. Tih te pawh kha zaninah hian lo hre tel ta ila a pawimawhin kan ring a. Tin, helai Em Suaka veng tih hming pi pu hi a put chhan hi Pu Em Suak a tunu Pi Lian Thawmi a dam that lai chuan Durtlang velah hian a rawn tam hle a, a pa khaw a pu khawdin a nih vangin henglai Em Suaka vengah te hian intlem te la awm bul tan an nih avangin Mi tam tak chhawmdawlin tanpui ngai leh harsa te khai chhuakin tiang chuan hun a hmang thin a. Chung veng bul tanna tur te pawh chu amah kal tlang a, Emsuaka veng tih te pawh hi lo awm a ni tih te pawh hre ta ila. Chutiang a nih vang chuan kan Pathian thuin a ṭihtute chu ṭhang thar thlengin a khawngaih zel ṭhin. Tih ni vangin he khaw dintu kan Lal Pu Emsuaka veng phei hi chu Pathian ṭihtu dintu hming chawi veng leh khua Kohhran a la ni zel te pawh Pathianin rem a tih ring ta ila. Tiangte chu zaninah hian kan tarlang zawr zawr duh a. Inkhawm banah hian Emsuaka venga Durtlang Kohhran atanga Durtlang Kohhrana inkhawmna nilai leh beihrual thupui leh inrin zan te biakinpui an tana kalna hla te tana hmun remchang Kohhranin a buatsaih a inkhawm tanna hmasa ber pualin Durtlang Kohhran Committee chuan inkhawm zawng zawng te tan hian thingpui a buatsaih a, chu chu inkhawm banah hian in vek kan tum dawn nia. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna Thlamuana duam tak chu in zavai a hnenah tunah leh chatuanin lawm zel rawh se. Amen.